khai le vo in chu Inkhawm turin kan kallo na vo in hi February ni riat sang ni som ni paruk ania pathian ni ania kan Inkhawm don ani Inkhawm na video tlem kanon ti zoi anga hengtinge kan Inkhawm dan te kanon ti lang don ani chuan hei kawin shil po hi abal maya vur vote ina ame ania motor chung po hi lum hara kan mu ang hianin khiana khir luai maya ma se motor kanan ti luma aron lum ve dewa atla vele mai boka ei kan mu ang hian vur hi tam em maya atlak tir lai ka chuan a moya tuna chuan noksak a drop nun phung ati boya motor parking na turte ati boya kongte ati nala atlak lai ka chuan a moi havar su mai tuna chuan bolho nen a in cho pola a drop ang reng viau ani hei tuna kan kalna tur kan ma mi chia so Cloper Road kan ti kha ania kong lun em mai ani ei tui kan phua kan han loi de le ka tlem chuan fia de tur kangai chuan ti lai traffic light hi voi thak em maya a sen la ya ton fu pal chuan nga ri ngai em mai hadai traffic hi man mo to phei chuan a in me lawa ti hian kan biakin kal kong hi kin kan in atang chuan minute soma chuan kan thleng tlang puya traffic that dana zirania maro chu minute soma chuan kan thleng nge ani kong hi biakin kong hi chin hi na kal theya pakhat chu highway 270 kan ti chu tanga te chuan kan tlan maya maro chu in chu highway lama tlan lovin tilaya a kong pakhat zo ka kan kal don ani tian traffic motor le lama kan tlan ngo maya then an dinga then koina tur signal anon pepe zoi maya motor khal hi anuama anom rual in film khur ero chu angai speed asang thei em mayan motor khal hi speed limit po asanga keini lampang 100 in katlan kan tiang hi chu hetilaya chuan melin ante a 60 kan tlan hi chuan keinin 100 kan tiang hi ani to maya chak em maro chu kan in khar nan vek awang hianin tuver kan hon lo shim awang hianin a chak em po hen a hriat lova maro chu speed en hi chuan limit en hi chuan in kan tlan dan to ka hi a chak thokat viau ani ti chuan traffic hi a tha em mai mi pui motor khal hi kan film khura kan alert ta chuti chung chuan a chak em awang le film khur lo ten lo om ve wang hi thin awang hian in subur hi chu mu tur hin om ve de rang thina maro chu anol puya stop ti a hian kan dinga a lo om em maya film khur angai viau ani tin traffic signal hi poi mo em maya en uluk hilo angai khop maya a choi te po hi tama an traffic signal da na hen camera hi tha em maya thu hi oi angai motor khal discipline that angai khop mai tin police te an lo om fu pal phei chon pull over hi boi thlak em maya chu kan hlau ber ta jinga mi ni ya speed camera hi anda nual boka speed camera ina kan thla alo lak chuan le ka thon moi kan tia poisa choi nele mai ani ti chuan hei hi kan biakin kong chu ni ya hei an thing hi hei ti hian tuna chuan a thi ang hian a ro vek maya a thi do na moneti tur hianin amaro chu vurte aron tlazowa aron hring le a moi em maya hei a then hi chu a hring le than to a chuan tilaya hian kan tlan zel anga tahan kan peng don ani ti hian kan biakin chu heta tang hi chuanin minute nga vel chu ni in ka hria a katlan thin hianin kan han tlan hianin tilaya hian berons kan tia dorlian em mai a thing te mystery thil tam takan zora tilai hi lu chuan en tur tam khop mai lom tan chuan hei vur hi ka soi kha a then hi chu an chuak lo aniang vur hianin an
vele ding nung le ma hi la dang tlat maya a buai thlaka so dur han nor po hianin an vur hi asak po to na chon thlan la hlua min vote si in ti fai ngai thrin ani chuan ti hian kongpui kan po phei do na kan biak in hi Gaithersburg ka oma Presbyterian GPC antia Gaithersburg Presbyterian Church ania ta hian nam rong kan Inkhawm thrina keini hian pathian ni a hian dar ni atangin kan changa kan Inkhawma nuam kan ti ve em mai kan hlim tok em mai kan ko hran hi anuama hei man mo to chuan traffic signal hi ngai poimo ngai box hi anin om du aron hring chia hi chu thlo chu he ni thena man mo dewa han khal chang hi chuan kan biakin hi member hi ka hriat sualo chuan statistic tharbera hian member za somnga le ti somnga pakhat nge moni kan oma anuam tok viawani Mizo ko hran tilai Maryland chuan Presbyterian ko hran hi ama saber te zingami omma sapol ania changtlung em maya America Synod nuaya ania kan ko hran hi Synod ve kop maya ti chuan sap kan ti ho ina an enkol ania abiakin hi alian em maya khotsak and Chinese Japanese ti te ho po an Inkhawm thrina tin a dum lampang chi te po an Inkhawma kan biakin hi biakin ro pui deuh mai a ko hran nei tu te po rongbol na konga chuan mi tha hnem ngai deuh mai an ni a mi tha em mai zau po zawa biakin hi ti chuan he ti lai kan ron lang chak lama mi hi apartment ania a then hi chu bedroom pani te then bedroom pakhat te arem em maya a mun po a laili wal awani kan theng tre pati hian ei Inkhawm kan kalna a kan Inkhawm no na kan kongzo thin chu ania khita khelo ding vu maya kan biakin chu biakin parking tha kongpui kam laili em mai mi huang zo em mai huap zo em mai ania kan biakin hi hei tuna chuan Inkhawm namdang Inkhawm an lo la omani mela motor te pola tama hei hi a entrance pakhat chu ania tilai a hian alu na pakhat oma se kan mangai lowa emergency exit te po ani mai theya chuan hei parking ania zaw em mai kan parking hi maro chu soile soi to nu angin vur hian min ti boina sa so kan mu ang son vurin min parking then khat hi alalu a an nor sona an nor full lowa tlak le te po kan be sei wang deuh te po ania lo thleng to an oma hei kan biakin tual chu en lo thleng nual lom to ni hi thlin a khop mai ti han motor kan park thuap maya hei sir hian like bur anani vek maya hian hei hi kan biakin keini Mizo Inkhawm tur le tin alu na pa ngai a kong khar pui ani hei hi hian tilan kan chowa an enkol fai tha em mai enkol tu te hianin tin biakin enkol na hi volunteer a thok te po an oma anin pe zo em mai sap ho hi chokidar ang deuh te chun om ve tho na in a volunteer te an omani e kan biakin tilai kual hi upatluang ate ti hian hei nu berte puma muana te tha te an lo la li hi ti hian kan hlim ve em thin mai pathian ni hi kanin mu khom theina hun ania e pathian a ho kan biak theina hun ania nuam kan ti a kan hlima hei
kan bia ke ni soi to angin ke ma ni ta ani lo awangin Inkhawm do na piang hian kan system ho kan remoi tum na te kan sound thil te hi kan norlu ta kan fit chopa hei hi kan sound thil ania chuan so tiang son oma so ta so wakima halo thleng to ani Inkhawm hruai tu tur ania kan bia kini hi sei top ane lawa bia la em maya ei piano te oma chuan tilaya hian kan ko hran loina ko hran dia kon te staff te session GPC session kan te hi ko hran committee kan ti ang khania ei kan pastor thin pu VLC vanal chang te pushia ta po halo ala tela ko hran committee ang chu anima yang chu session kan ti a hi kumamo na te pa fa thleng ma khop mai an ni hi hei Sabar ka ngani o singkat so ngani o kanai yan Inkhawm dona hian kanin mo pom vedar dar frina anuam pati ve thin le ani Garing dai den lomi. chuan hei kan biakin chung asar te ti to tu lan lo ti a then chon lo thleng to a hei u thar te te u pi te Inkhawm hi kan tam amem bar ngai to chuan kan tha thin em maya ma se biak in a len awang hian te Inkhawm angin kan lang ani ti kha kan han soi ela
chu a zo phong kim do sia heng ire su to that su rusu ot su ti le ti pe dang lo om re re ti nang mai in hangai angin event te hangai turani ti dia na khai complex sia hangai ne event te phalo mai lo ba chu bangin hangai ne ti dan zo phong kim na ani Program program so abstain at diary ipakat diary van ko valley boy de mu ba to ke lai la irana ni se elaya a neu hitam to bani kan ko valley hen oh hei hi Sunday school class kan la lai ania zirlai hi Mizo sinot ta Mizoram sinot ta kan ring ve maya Presbyterian tho kan ni awangin chuchuk kan ruai tu ten an cha thrina abu hi anon thon thina hi thalai lam ania Sunday school hi kan uluk em mai ani chuan hei hi nopang lam zirlai lam ania anni po hi Mizoram sinot Sunday school zirlai tho kan manga Paul po hi kan Sunday school pangai ang thovin a in cher chuan sowa zirna po hi an uluk em maya kan zirtir tu te hianin nopang pon nuam an tia pathian thu mai baka Mizo tong chiar Bible chiar te i kan in zirtir na sa a nuam kan ti ve em maya ni hei ti hianin class chu ti hian anin sem dara Paulin kan in thren ve a junior te inter te tiang khanin uluk tawin zirtir tu ten an zirtira nopang pon an ngai thla uluka nuam an tian phak ang tok in Sunday school hi an uluk em mai ani nopang te pon nuam an ti kan lim kan phur hrina Sunday school kal hi tuna po he an ngai thla thakop mai chuan ti laia hian te ma ate deuh kha ti hian hei an zirtir tu nun uluk dewin an ma ni phak ang tok in ti hian hei an fel em maya kan Sunday school zirlai te hi thuan oi hriat po an hret heya chuan hei adu om rual ho kha an ni a an tuak a tharo em maya an zirtir tu te pon an zirtir thiama an mu nomin an hlim om thei ani ania chuan hei hi te min an u le dewa ai pani an nia zirtir tu hian zokna te an zot ve me boka chuan hetilaya senior department an nia an ni tutle min pumruwa te po an lian ve to a an zirtir tu nun uluk tewin a zirtira ti hianin zo na hi an ma ni an sang fak thei tur khopin an in zirtir uluka zirlai ten nuam po an tia laliswa chandam nei na tum bui ber khai nge ti chuan khovela rem na len ti ri mo khovela ti chuan Mizo Inkhawm chu ti hian pawna nau pang nau sen lo om pui pol te po kan oma kan chikim viau mai ani nau te an ngai thla tha em maya ti hian kan uluka zo na hi le soi ho tur hi kan soi ho tha thina Sunday school kal hi kan uluk em maya zirtir na po hi kan uluka
zo na le chan na te po I phak ang to kin kan in chang thri na in pu cha that po anga ya ngai thaliam mai mei lo thin Sunday school hi ti hian Inkhawm te Sunday school te kan zo chuan no panglam hi biakina anon lut khoma Inkhawm kai hroi tu in zirlai zo na te ti hian nei thin ni ti hian Inkhawm bana thingpui in ho na hi kan nei zia boka anuam kan ti dar thei khop maya ku ran mei chia in ele in hi an kuta an la a ti hianin chot litin hi ei tu ti sang hi ron keng khoma ti hian kan in khom dar thrina no pang pon nuam an tia puiting pon nuam kan tia kan kham lo thin le ani kan in khom hi Sunday hi Yebe. Kung phone di ba ka phone ang saraka? Hey mi, kung tu phone ye. Idong te phone mon saraka.